hmangai asia akher lo je ase hi se kita na hun nei tuin pa ko mai se nang ma ngai pui ni tak tak chu thu ngai lo bin kun nei siam mai pikatan chuan mitam tak in ngai zong tekara limna tikeh chhe tu pali karon sei do na tutruma topic ron sei tu hi apoimo ema wangin khailak takai lo enani chuan I thilpoi taka thleng thei a chuwang chuan atir tanga top thlenga ilo en kha poimo do na eng po ni se a reilu tuklo na kan sei tran le ngal menga in ngai zong te kara limna tikeh chhe tu pali te chu ilo thlir hawang ule an sei fo thina in rin ton na hi apoimo MMA ya nu pengkara poimo a in ngei zone tekara tingetura lungphum thaper ani angin mi pahni te in kara hlimda thlen to ni ya kan kopui te nen mo I kopui nen kan in kara in rin ton na aum lo chuan tuna le hun local zel tura po boina ra lian anereng do na in rin ton nei apoimo MMA ya I amasalama po in kasai to in kria in rin ton na hi I hmangaihna mo tilang fia tu pakhat ania I tunayan I kopui kha I rin to lo chuan I hmangaihna kha I entingen yang ake chakran ti na ni chuan chuan in rin ton na hi hmangaihna in kara poimo mai ani chuan chuan in rin ton na om lo chuan enge in kar kha khami in rin ton lo na kha ni ati chathe ni ti kha ni ole in rin ton na apoimo ang pokin I rinom turan nun apoimo MMA I har satna a hrilngam lo che ni chuan in kara khisal takalom ti na ania chuan chuan in ngei zo na in kara kan tlang taka chu sei tu na in ron ton theilo na reng reng aum kha chuan I nge in kara khan ke chiat na a thleng trep to ti na nia chu I lo chik tara in kara khan ka thil ka thlingam te kha lo chik tara a thlenga ni chuan I nge ke chiat na thleng tran ti na ni chuan dot le chuan ole mangai na hi eng tiklai ma in na fam kim ngai lawa I ngai dam na le seiduna fam kim thei chau thirani ya I kopui hen tanga I don mangai na kha eng tiklai ma in I du tu sam ang thap ani ngai lawang ti kha kan sei masadua chuan chuan an ner tang I du tu sam ang thap kha don tum ngai sula nang point atu tu sam ang thapin I pe thei pik lawang ti kha I fele pok ta la I te khinna I du tu sam anga apmangai na I dong lo anga in rian I pon thik thu in ti chiata tum pur purang chi ka chu I nge ieng na nga ya fa ele ro nam chak pa ni ya chuan ka tiang a thlenga ni chuan kara ke chiat na hom tran ti na ni ti kha lo hele ta la ole to ke chuan ole in rin ton na te in tran pui ton na te thil sei tun na te aom tam lo chuan mo I aom lo chuan ti jok te yang I kopui khan in I kianga omneng ma se hima ai ngai lawang ya kan sei duwa I chuan chuan in ngei zon kara khan in suala ka kan kopui te kan chan hi an himna ti nai lawa ke mani mi zia tang chawin an him lo the ni chuan in hriat thim na om chawin mi pani in kar hi himna in na khatrina o mani chang ma hai taka I midang mangai chen simvat athale yang ti khan se ole tun thuma tan chuan ka ti zong kha longi le phot se lo lok puya hai lo tang kai pui le nge ka be se ya chuan try lo ti ni chuan mi lo like sakla chuan ni ngei dan te comments lama te lo sei ve ngei ta la chuan mi lo share sak thei phe chuan kalom via wang ti ka kan sei duwa ole important se 3 tu zong song te in safa in hun man ngom le vek ole